khu ti lai lui khu khiang zol ani a ta kon feina kan duty dona nakina amun kan thlen huna an lo tilang ton ani ta tang hianin kora khon khu ti kon khu ta kon ti o enan in fina ta khuan wei me na lui kan hum hal me kan ya ta kon kan duty don ole voin hi khiang zola wei me na lui an hum hala duty in kala ki ta khian sanga an koi zak mai ni kan lui hum hal khiang zol lui ani kan hum hal na ri to a wei me te hian voina duty in ti hian lui hi kan fang dona kumin hi a kum thum na ani don to ni sanga hi tam khop maya tu man ko chung mi te kan khoi ngai to lowa luya hian wei me na hum hala hian sanga han tam em to a chung chu voin ni a chuan kan clear ho don ani hian li a ti hian sanga hi an om tam em mai ni ti lai li te po hi sanga kan hu tham lo mai the chung a kon kan leng na mai ni sanga kan lui hum hal hi jong chang khop maya heti hian kan mu theilo mai theya sanga om na mai ni chung a kon kan hu phak lo pon atang cha lang lo thina sanga hi ma za kan om ani khiang zol lui kan kho hnuai atanga in tran ani a lui luan dan hian tui o a po a sava te po om na mai tui o a kho bung ne na kan ram ri na sanga an tam pha em bok ani a khiang zol kan hum hal hianin a chom thla veka a chung te chu azar a kan zona langsar em mai ani tikhuan kan kal thazel don ani ta hian khi tumbu khai leng lo om bok ani ki so ti lai li a ti hian a sanga om a ra te halim te om tha em ani sanga tikhuan mu tur hu tam em mai ni halim te kan tleng na orang ani lum ai eng hi wei mei na kan hum hat hian ni a te hi hian nuam hin ti em mai ni kan tina don lo tin hria nin lau lem lo kal dal mai ni tiang hi mu tur tam tak om ani ta kon chin rang
hian li a om to deuh hi chuanin sangha hi an om zel mai ni hmuh tur kan lui hum halh hi sangha an pung em mai a awai me pawh kan lawm ti lai li te pawh hi sangha an tha em mai an tam an en tih chiang lokang hmuh theih theih tui hi phe tawang hian hmuh hi har em mai a tui chunga tlalak kha an tleng lai kha hmuh har em mai a chin rang lo te an ron thlawk chhuak chin rang bu hetah hian a awm a khi kan hmu thian in so a chin rang bu ania no ten lo awm a an thlawk thla a thlang lamah khuan a khutah khuan an thlawk thla ani an tin a dawn si lo a an chuk thla zela siam khanin hetah hian lai ruk tum bu lo awm a tin hi chu hmeh a kan la dawn ani tui em mai a phak ve lo ania eng zawl lei ni a fur lai chuanin tui hi tam em mai tun thal hianin tui hi tlem deuh a fur a thalin kan kal reng thin ani tih kha lo hriat sak ula uai me committee member te hianin lui dung duty hi kum khatah in tum engemaw zat kan nei ani duty team lia in siamin group te ten kan in thena chung ti duty kan kal thin ani chuan he kan chuk zela hetah hian zawnga serthlum lo rah tiar mai a heng hi a zawnga serthlum hi ni a amah te hi a thlum deuh sek a zawnga serthlum rah la hmu lo tan a zawnga serthlum an ni heng hi khitah kan chungah khianin eng sang em ani kan che rum mai a zawnga serthlum hi tui em mai a ve a kam chhia te hi ti reh ve maw hei hi ti te kian rah tiar mai king ti kan lo dawn ani khutah hun kan la chuk thla zel dawn ti lai li a ti hian sangha tleng zak mai ni kan pawn atang hian a lang maw em mai a ti hianin khutah hian kan chuk zel dawn a chiang zawl lui hi a thui em mai a kilometer zawnga te phei chuan tui awn leh a hnar atanga tui aw kan hum halh chin hi kilometer sawm dawn lai ani a rin awm sawm a tlin loh pawn a teuh khawpang tihian uai me van zau ti khat tawkin lungah hian kan ziak chho vek ani kan lui dung nung cha te thing leh mau te
ตุนไล่khu vela chuan hum hal tu em to a kan ti chereu zela chu mi ven nan chuan tin branch oi main ma kan han la tin asanga ku an ne me ku ta te po khon ikun sanga tur ne ne to pasha te ngalim te an ni khu ho khu lo thang lian lenga kan sui ang khan nakin fura ku ta tui lian in among lama ko na lian thla lenga chu tui a lian deng te len khang zar te khang ho khanin sangaman tur thatak tak khan lo nei pha le don ani hian chu anar lam hum hal thatna among lamin zar zona zelani he ta te pon so len koi zak lom mai mau pui mun te ni boka he ta hian li to le nga te po hian sanga hian li thla hian te po hi sanga chu han zel hianin te chak ai chitral tol mai hian nan sei ta kang khan a kheng zol ya hian chak ai chinin eng man ruam ram wa phal lo ani kum thum don chu oi men kan kalpui to kan ti kha ti hian tui po na kan thleng thla nai to lui te hi nuam ve em lui te dam tap mai ni kor ka mai he mau pui mun nia mau len pui tam kho maya pi achu kan thleng thla nai to ani hi tui phai ani ti hian leilet cham tur mai ni he ta hian ani hoi mun ni hoi chi chinga ko pong lamin ni hoi chinga ni hoi chi ni hoi an seng tan to don ani ko bung lam ni hoi chi na ni pu zo khum ta ni parim bok em te hian ni hoi chi phei dul mai ni ani
ti lai li ate pawh hian sangha tha em mai kan soi ang khan ati hianin kiang zawl lui kan hum halna ching zawl nena tui o hnar nena a in pawhna thleng thla dawn tawh a ti ngai ni lum te hi sangha an awm tha em mai a khawthian awm te pawna min hriat pui ula kan duh chu kan lui hum halh hi tumah ramvak lo tur in kan han ngen non le a keimah ni tan chakani tih hria in hum halh tlang dial ila chu tiang tur sen kan in ngen ani khutah khuanin ching zawl nen in pawh a chu kan thleng thla dawn hnai hianin hi kan lui hum halh chin chiahna signboard kan tar ani a tatang hian khitin khaw hnuai thlengin kan hum halh chho ani hei hi an infinna kiang zawl lui lo chuah thlakna ani a kan soi ang khan ti lam hi khawbung nena kan ram rin a ching zawl lui ani a tichuan kiang zawl nen hetah hian an infin a thlang lam hi chu kan soi ang khanin tui aw lui ani tawh ani tin clear tu te in lo hriat sak ula kan duh chu kiang zawl lui ah hianin in soi tak ang khan kum thum tawn uai hum halh ta a sang te nungcha kai kuang chak ai eng kim mai kan langai lowa tam em mai a chung te chu kan soi ang khanin zar zo tu chu ti lai tui aw lui hi ni a chung te chu kan han soi duh a clear tu zawng te comment le like share kha subscribe ne khan mi lo hmeh sak hram turin kan han ngen cheu ani